Sin ron in chanin ta chuan mipa pakhat hi alo langa changing room lama thil en tur chuan alo kal meka chuti lain a han hong chu hmeichhia mo kawr ha hi lo langin a thau hle a kawr vel chu hmeichhe pakhat hian alo hak tir meka harsa chu an ti hmel hle buk Miss Lu khonga in ipum hi ilo ip deuh thei angem ka kil thei lawania ti in harsa ti hmel zet hian anung chu pin hian alo kil trok troka ka zawe ti in chunu hne na chuan imoi hle mai a ti a fak der vel buk maunu tur chu a han in ena a pin kil ho kha aron in per hong popa a thau em awang chuan a kor chu anek na salutu kani a hak tir tunu chuan ti ngai na shelawin ka ang pawh chuan alo enter ringot ceremony hola po chuan mi tam tak lo omin anin nei chan chin te an lo soi no nawa chen khatin tinge unau pa fu hian nupui nei thut le lo ti in pakhat la chuan anupui tur chu mi mai ani an rin lo thu te soin an lo ti vela me chelam po in lo soi ve in fu shan jing nupui tur chu hmelchhe le nal tak ani an ti thu te an lo soi ve a chu lo ni se anei du teulo an lo ti thul mopa nu po lo langin a pasal ne na tinge kamonu tur hi in nei ma a ka mu mya lawa ati a ma se apu lawin rol vatin keiman ka shalom chu atok alo ti hlara chuti mek lain announcement ron dein maunu alo lu tu ne mi zong zong lawin ring ru an lo ti a ti chuan flower ga le boy ti chuan kongka an han hong chia chu mi zong zong a chhong hle anrin anglo takin maunu chu athawin achala serenei boka makan ti in an noi chu aza hle maya malama hanpan chu reporter chu munalo omve te chuan nasa taka athla lo la in anin paldo sok sok hloma mopa turber po chu a chhong ti a mela chuan alang na sakhop mai abulawa thlen chuan mopa chuan tungei ni alo ti hu a inupui tur kanya lom alo ti ve bok mopa tur chuan ka ring theilo a han ti hluaya mipui ho po an lo nui na samai anu te lam hoya soi sela han tum chu apu chuan lo du lawin alo in lana vela reporter le midang hola chuan maunu chan chin chu chetak takin an lo soi le a voka an thu le a thau chu thu khat a chala sir ala nei zui chingsi hmelchhe thau box si ti ten an lo soya maunu po chuan nuama ti vak to lo hle a reporter pala chu angoi du si lo a soi che zela announcer chuan me puite chu ngoya insum turin a han ti a ma se ngoi du mai lo chuan meiche pakhat ron pen chhuakin aron soi se le zela fu shen chuan hetiang meichhia anupuya adu thei chu makati thu the aron soya reporter pala khan fu shen te chuan nutelian nian adu anyang ti in fiam thu nan alo mang le zela maunu chu insum theilawin reporter palama chuan a han kala alo la tong char chara mipa pakhat hian tui hi in ro I chawang ati chu maunu chuan lo la in chu reporter maya tak chuan a the sia maya nang hi mi chung chang a thalo zong hlirin engtin ngei soi thei reporter ni kha ika veng phim khur ro ati a ani la in lo chang ve zelin a kut me sak vakin a camera chu a the thlak sak boka ta chuan re mai lo chuan me chia kharon chong le in I zak na nge nang thawi a han ti chu mopa hne na chuan du tak ka pangpar hi min lo ken te ati a pe in a han chuk thla a chu me chia chuan lo ben atum chu lo dangin a hne na chuan nang hian moi le me tha ti vel mi shil kha angai lo ka sia ti in a han nam tlu a kha imong lemi thau ti in a han vom zui sata mi puila an lo nui dur chunu zaklutuk chu thawin ceremony hall atang chuan atlan chuak ngal dai maunu chuan do san lama han pan le a du tak milo po chaute le ati chuan po a han tuma ma se a ri ema wang chuan ama chuan zolawin apa chu akawa apa chuan aron puya an pani chuan an po chauthei sha ma ceremony chu chanin anma ni in nei tir tur pa chuan mic chuan nang fu shen I ma a meichhia hi
anwa ma le she oma inei thengem ati a fushen chuan she takin nu a han ti a an lama hoi chu apu chu alo tluder le vela anin nei nge du wang chuan lo thei lo na chuan a han zot non le a o kana yang ati ta ringot mi pui chuan makan lo ti in an noi chu aza hle maya an noi dur dura an lo soi sel na sa hle bok chutia anin nei ringot chu mi zong zong kara chuan fushen pu chu a hlim fal hle a chu vele monu hne na chuan zot vele in nang luwen I ma a mi pa hi I pasal ni turin I pomem ati a ani chuan ol sam zet hian mic chula in o pome a han tingal chota in nei tir tu chuan ole tuna nupui pasal in ni ti chianan mangnu hi maupa hian ancestral bracelet an ti chu alo bun ti rang ati a an lo kenga chu jet bracelet moi tak mai chu fushen chuan bun ti ra han tuma ma se a har sangang mai beidong dewa a theilo I bun tok lawani ati chuan luwen chu beidong du lawin a han ti ve a thupang tu khwan run puya han tum chu lo ngok chorin chhuata atlu a abun ngei angai thu soin bracelet chu ama chuan abun theita a ma se a kut chu a hliam pha a thupang tu pa chu phur dewa run tho chhuakin ole tuna chuan nupa in ni ti kanem ngete a run ti nga la mipui pon kutan lo beng sap sapa luwen chuan fushen chu va nain ani la chuan lo mel deuh hian alo tol sun sana luwen chuan kanin nei hi kalom lutuk a topa inupui kanita ati a ruma chuan luwen chuan a kut pem chu dam doi lo hnoi meka anat mel hle fushen chu ron kalin a han mu chu ama na han hnoi saka a hnoi zo chuan ole tikhan kan zawe ati a luwen chuan icha omsia kan mu ma donia ati chuan ani chuan lo mu masaro na kala nei ti ya kala tum chu luwen chuan lo pot le tin khuma chuan ati tlu zuya azubo don tamai fushen chuan alo hlau na samaya azuk bo a akor phel sak tum pa chuan kan zan ma saber tluka thil poimo om chuangem ni ati ve boka fushen chuan na sa takanemin a thau thei sha ma luwen ne na chuan ole kanin kara hian rose chete kan siamang ati a ama sabera nang hi ka du wang che nei che kanilo kapu du thu sam ka ti hlotling mai ani ti siang che adot lia chuan a ming che in kanin neya mi pui ma a ti la na ngai lawang ati chu luwen chuan aril ru chuan ole adik che alom ani chu ektor ming thanga ni a mi pui sha ta du don law keima ka him zok nan ti in alo la ngai twa mai maya a to bera chuan thil dang vel kha chu ngai twa su a thleng ngai lawang ti in akal ta da ya luwen chuan akal nu chuan kanin nei thawalom nakina engti ka emu chuan min la du ve nge yang ati a luwen chuan khuma chips le thil dang te lo ein apa alo be meka apa ne na chuan fushen chu anna a puiturin alo ngen saka apa la chuan duain idwat I pasal kha khatyang tur ani lo ati po chuan ano lui tlata atopa chuan apa chuan ole kapuyang ati tange nge a chutia khuma a omlai chuan fushen kharun kalin a in bwa zo che ani nge yang akor malam in honga chang chuan a taksalang lai chu luwen chuan lo en dau dawa aril ru chuan he pa hi hun rei taka ta to kalau du kha a ome a hmelchhe mani hi alo ti vela fushen chuan thile eyelo aron ti a I taksa kha ngai to la ati chu luwen chuan a chips ei lai chu a hnunga anem pheya fushen ne na thil soi tur ka nei ti in apa thil ti sak shila han tum chu ko la donga a han la a thulom omlam adonga luwen ne na chuan movie short an nei do na wanga business trip a kala ngai thu chu a shila ani po chuan soi to lem lo chuan alo ngoi top an sia hloron kalin tlo tu a nei thu chu aron shila dur ping ani thu aron soi chuan fushen chuan luwen chu thom no pa ngai hala min ti zak mia swang che ti ina chuak nga la luwen chuan
engi aha kang ahan ngai to vela athom nu pakhat la chhuakin ahan in thola ajipar chu ajip thei sham ahan chhuak chu fusion le durping chu anlawin chhut nai hle maya ama durping ahan mu chu thowatin ahan bevela atan thil pe karon ken thule pe ka han rwala khoi ke man klo hak ti rang ti in ahan ti tir don chu asai sa te ta wangin ahak tir theilaw durping chuan ngai om deuh hian oi apoi ka ti hei a size lian berania ma se nakina I size mil ka peto angche tunami hi lala apuan te hi a tha sin a ti kwal vela luwen chuan I wangem ni heng puan than te chu kan ina po thil ti finan kan mang thin alo ti a durping chuan a secretary ne na chuan engi mu han soya a hoile le chuan in palderin luwen chu anama fusion chu awa bo dewa chu lo mu thei lawin avanema chhuata chuan durping chu atlu a ama po chuan fusion chu a han bo ve bok a han thautur chu akor chu a run chet hoka durping secretary chuan a hne na chuan akor so limited edition ania sin ati a ani la chuan a chet chu a pot thler le a fusion la chuan nang hi mi bula minti zaksu ka tia ni lom ni engwangin nge khatyang kor tai le tuk te kha irun ha ka ngai to chang ta che ti in a hau ta wak maya lowen chuan thiam thu han soi tum ve ma se omzia om wak law fusion chuan nupui nom sali hausani ido ni lom ni ati chuan ani po in o ka du alom ma se heng midang laka hian minda nyam thein an local ve zia boxi alo ti ve a fusion chuan chunga boilo turin le an nin inzom na kan nei hleinem ti in akal tadaya sin dot lia chuan an pathum hian thuthlenga an lo thu hawa fusion chu luen chuan alo nek vela fusion chuan durping ne na chuan lom thu te a shila a secretary chuan director li film le tura fusion le durping chu a chang tu no le chang tu pa an ni thu a shil phei chuan fusion chuan lom thu shilin nang om lo la chuan tun hun hi ka thleng thei ho lawang a ti vela durping la chuan chung te chu ama ti ang main a han soi vela ma se luwen ti vek ni in hun rei taka ta to fusion chu alo pui to a luwen po ngoi thei to lawin a run chang chhuaka fusion ne na chuan khanu khan do ta soi ni kha keima ti vekalom arun ti a durping la chuan ati ni lo pui chu ati angin a soi ve thlat boxi fusion chan pakhat run kalin an ne na chuan mi tu emu in ini nei video ati lik auta tuna chuan internet zong zonga alang to anya chuan mi ten fusion chuan mi thau le hmelchhe tak anei ti in an soi arun ti a tunge ni theyang anti lai chuan ama vek chuan ati tu IP address kan chuya nuanian ti mingpu ni in a address chu in nge hi ani ati chuan fusion chu athin rim to hle durping la chuan chu mingte chu luwen nickname pakhat ani lom ni ati phei chuan thin rim takin luwen chu a kai chuaka anruma chuan kailutin khuma chuan a chhut tir noka luwen chuan kanilo tak tak ka in soifia na hi min ngai thlak sak vela ati po chuan fusion chuan nangmai ni lo chuan keima kani ti na emni ati a fusion thin rim box hi chuan na sa takin luwen chu a chong khuma a ruka anin nei na po chu apu wang liao liao ani thu te a hwang chin apel thu le in nei adu lo na kala ya mi ten an han she chuak le zel chu a za zia a soina sa hle a luwen chuan engma po asoi hlei theilaw ka thawin ka hmelchhe ti viawem ni ati chuan fusion chuan dar thlalang ma a nam phein in en ta che do tani hleinem ini na hi shevero ati zeka kanupui angin ka ngai ngai don lo che chu chu sia ang che ti in a chwa sana luwen rel ru chu an em ma a chapa dar thalanga in en pa chuan hetang tung tur hian enge ka ti swal ati a in ngai to changin fusion chuan na in chhir ngei tur thu a soya a bracelet bun kha a ron de vet bok a hmel chu in enin ka in thla ka ngai ani an sheve khopang ati tabuka
ti chuan luwen chu in dai tin engma ei du lawa a chhia hlo te zinga pitar pakhat chuan a en kola engma a ei lo te chu a ril ru lo ha hle maya ninga la engma ei to si lo ei sham ro I hrisil nei to rang a ti po chuan ai ke ei don lo alo ti tlat si ti chuan a chhia hlo po chuan puin a in tur thil rim che tak le toi lo bok si ma se in dai na na tha tak si te chu a siam saka luwen chuan a han ina toi lo ti ma se a twar sham shama rewak lawa chuan a ri na po atla nyam ve zela a thil in kha run thokin a kwa a ti thalawa toilet a chuan atlan ngun zak zak hle chutia na sataka a bei nu chuan a run thok ta a toilet atanga a run chuak chu a kut po a run sin ta zai mai a chhia hlo nu khan run mu in a ne na chuan engi an ka ri na ka hlawem a ti chuan pitari chuan a mi tui shu chung chuan o te reng mai I thil tuma hlo tling chiang lu tu kania alo ti a en chuan kha I chalai ser po a re da yania tuna chuan ivun po amoin anal to te mayania alo ti zung zunga sin churon in thlakin mi then khat chuan performance nein an lo lam vela director lead chuan ami khwalte chu alo lom vela an movie hlotlin thu te lo soi hawin fusion ron in lan nu chuan mi puite chuan enging emulo soin anu pui aron kal ve don lo ti na emni ti in anu pui thau za ti vel chu an lo soi le a chutia an soi mek lai chuan duru ping churon lutin mi te chuan ani chu an lo fak na sa hle maya ani po chuan an thil soi lo sha in a confuse wal na sa hle maya a secretary kha abula local ve in alo fui ve zel bok fusion te bulawa thlenga aban da wanin Mr. Lu ilo thleng to a ti in khongei nupui a han ti khera chu vele kong kalama chuan thom lo omin hmelchhe pakhat hi a run pen luta a hmelchhe in anal hle a mi te chuan ava hmelchhe ve duru ping te chu alaka engma ani lo ani so asam zai khat po atluk lo an lo ti a chu nu chu luwen khani in alo cher to in a hmel po alo tha to hle a ma se ama ani ti chu an la she lo an bulawa phein duru ping chuan tungei ni som lo chu an lo lu thei lo ti in chuak tur chuan alo shila ma se ani chuan I thu lo ti in alo chang maka fusion chuan som lo ani chuan kal turin alo ti ve a kala hantum chu fusion chuan a bracelet bun chu mu in nang hi ti in a pon tinga arin angngegin luwen ani ti a han sha chuan makan tin na samaye durping secretary la chuan ava oi omlo ve plastic surgery ani nge yang alo ti ve boka chutia diklo taka an soi chungai thei to bik lowin durping secretary chong zon zot chu ava beng popa ani chuan thin rim deuh hian nang hian min benga mo alo ti a durping nge po chuan midang kudi thak ringot amo alo ti ve a hmelchhe pakhat lo langin chu nu chu fusion u naw nu ni in ani po chuan luwen chu aron soi siang ngal ringota duruping lam chu atang ngal em bok chutia an boi nek nek lai chuan an chhia hlo nu kha ron lu tumin security te chuan an lo danga ma se an va mu chuan an lu tira duruping la chuan ole so nu te I lo kala lom do ta soi ni ti kan fia thei to do ne alo ti vela an bula lo thlen chuan chan chin alo zota ma se ani chuan luwen in na sa taka a bei thu le a in dai thu a soya luwen chuan a pasal na a azin hla na a depress dia le a pasal ta na in dai ta ni thu te a soi chuan luwen chuan ani lo ama wang ani lo nute enge hetai lo ti shimshima alo ti da ya ani chuan director li present tur I thei ngila karon pedu che ati a han pe a ole nute lova ho masaro ti ina kaltir le tabok luwen chuan fusion ne na chuan milo she thiamla ti ina kalpela director li ne na athil pe ken chuwa pe in fusion chuan security te ne na chuan duruping secretary chu shwai chhuak tur chuan ati a an shwai chhuak ngal bok mi te chuan a una nu chan chin chu lo soin a mau nu ngei po a chan lawania an lo ti ve a fusion chuan luwen chu va pot herin chuti mek lain a una nu khan ron wanin
apo na a luwen chu atlu chepa fusion nen chuan anin kis deuh hle mai in siam chhawatin fusion chuan a unaw nu hne na chuan luwen chu soisel phe ta tumwang chuan sukezin ngoi to ro imong nu ni ti hi sheve ta che alo ti a mase a unaw nu chungoi du lawin atan chuan luwen chu amawa apom ngai don lo ti le duruping che amawa apom tur thu asoya duruping chuan engpo ni se du to kang u ti in director li hne na chuan zan ini party chu anwamin a hlotling hle mai ti in lampuya asoma mi te chuan chutia anlam dun tur chu anlo phur hle a ti chuan an pahni chuan an lama fusion la chu a una nu chuan duruping chu a chha lo zia te chu alo soi khum chiama luwen nen chuan a te khin seka fusion chuan ngoi tur chuan alo ti le a chutia an lam zo chu mi te chuan an lo fak sap sapa ti chuan luwen chu soilut le in ani po apma a alam chin thu arun soya mase luwen chu liama nei wang chuan ti lo tur chuan alo ti a mase an en hiam em wang chuan du lawin lam ngei chu atum tabok music chu arun ri a background dancer te an han lam chana fusion chuan alo ngai twa hle a alam tur chu luwen chuan lama han tum chana a han zwang chu a khup in hlam na wang chuan a pai deuh chata mi te chuan an lo nuya fusion chuan a phekhok lo keng chuan alo ngai twa hle a mase luwen chu in siam chhawatin a han lam chana a hne so hle a han lam zo chu mi te chuan thiaman ti in an lo fak le sap sapa a chen phei chuan duruping aipun amoin a thiam zo ka ni hi an lo ti thul an zinga pakhat chuan vapanin a hne na chuan a company ya liden saratana adu thu shilin a karta pe a mase fusion ron in rolin a kar chu a pothera a run thok don lo ti in a shila chupa chu in thiar fi hlimin luwen chuan nang hi engwangin nge kha thil khai run ti ka chunga engma ti thei nei lo a ti a ani la chuan I pasal kanya lom alo ti du tok turin le duruping po zak takini omtir to a ati a unaw nu kharun chongin duruping chuan a unaw pa apui thu te ron soin arun fakle hle a mase lo khap vatin fusion chu luwen chuan ni itan chuan kei chu thawi kha kanya ti in aril ru chuan khang ka thil ti zong zong kha eng mai sha si lo omzia omlawe ti in le lama han hoya kalatum chu a bracelet kha phelin kha hei po hi ka du to lawe ti in a peleta a kal san ta dai